Pasalṭha Aithangpuia ṭhen 26na ziaktu Nunmawia Fanai. Khatia Aithangpuia leh a ṭhianten mang chu lova khuan runa an Salman te nen an haw hnu khan mang chu lova mi leh sa te leh a unaute khua pawhin a rawn chet zui tum lovin an reh zui diak hlawm a. A chhan ni a lang chu Aithangpuia Phuba lak chak a tui hal rukna nei reng chhaihkawlh belh chha tu nih chu sapui hliam chem tum nena hmachhawn ai pawha an hlauh deuh thum vang a ni. Ni e, mi a vanglai hun hmang mek tu theihna hi dal sak emaw, tih tawp sak emaw tum chu a chakna siam belh sakna mai mai zawk a ni thin reng a ni. Boruak nuam leh ralmuang tak karah hun an hman chhoh mek lai chuan khua rawn favang chho ve tan ta. Favang hun an nghahhlelh em em mai chu rawn inher chhuakin nula leh tlangval te pawh lo lama inlawm pa inrim thin kha za la lovin tlangval te pawhin an ngaihzawng te puan tah rimin an aw len hun chu an hmang fir fer hlawm a. Chutih hunah chuan Darneihpui pawhin a ngaihzawng Thanghnuna sunna thinlung pawh a hneh kim tawh a, a hmalam hun atan chuan a inthunun thei tawh a. Chumi a nih rual chuan Aithangpuia chu a tana mi pawimawh leh nun kawngkawh hmuhtu a nihnaah leh Thanghnuna thian tha tak a nihnaah chuan a ngainain a khawhar zual chang hi chuan zu chhimah a sawm fo reng a. Aithangpuia pawhin chu chu hnial lovin ram chhuah leh eng ilo thila a hman lo a nih loh chuan Darneihpuiin zu chhima sawmna chu a hnial ngai lo. A puan tah lai vila tap ve deuh hrat hrat chang pawh a nei ve ta fo va. Chutianga an inkawm tam a, an inhmuh ngun viau takah chuan tawn inang leh lunglenna inzawm ru tlat pahnih chu an lo inhmel duhin an inngaina ta hle mai a. A lo rei takah phei chuan englaiin nge thlen tih pawh hriat hman hmain an lo inngaizawng ta hial a. Tukhat chu Darneihpui leh a thiannu Rualchhingi chu Nghah nei tih hriat tak hian an em nen kawt chhuah chuan an thu dun a. Chutiang thut lai chuan Daihnai thangkam tura thawk chhuak pa pakhat hian, E khai, Lalnula meuhin thingtuah phurhpui atana nghah chu tunge aniang le? An ti fiam zauh a. Darneihpui chuan, Tunge maw nghah tur an nei zo ve min rin le? Ka thiani hi a chau che nghal mai dawnin a lang a, kan hahdam pui lawk a nih hi. Tia lo chhangin a nui ar ar a. Chu pa pawh chuan eng dang sawi chhunzawm tawh lovin nui hak hak chung chuan a liam san ve mai bawk a. Chumi hnu deuh lawk chuan Aithangpuia leh Chhuahmanga chu rawn lang ve nghalin Chhuahmanga hmel a lo hmuh ve leh chuan Rualchhingi chu a zak deuh chei mai. A zam viau a ni tih hriat tak hian a hmai chu sen ṭawn ṭawn a. Dar neihpui erawh chu Lal fanu tih taka a nihna hloh khawp a tim awm lovin nui var var chung chuan a lo chhawn a. Aia, khawiah nge i taksa lehlam kap zama hi? A hmel a va rawn lang ve lo em? a lo ti a. Aithangpuia chuan, Ani zawngin kawtchhuah lehlam rama nau awih mual lama a thinghual phurhpui tur a nei ni awm e, tiin a lo chhang a. Dar neihpui chuan, A ni dawn tak maw? Kung thian i tel lo chuan khawi hmun mah hi a pan hrang thei lo chu nih hi le, lo tiin an nui ham ham a. Tichuan hlim takin an tum ram lam pan chuan an kal ta. Thing te fawmin Aithangpui leh Chhuahmanga'n an nula te thing phurh tur an eh sak mek lai chuan an ni nula pahnih te chuan an thlang kawrte tui chawi turin an kalsan a. Chutian liam hnu kawrte an chhuk thla fel awrh tih chuan Hlau hlawp deuh leh tui pawh chawi lo hian a rawn tlan chhe chho dun a. Chu chu lo hmuh ve leh Aithangpuia chuan, Eng thil nge ni? Eng hlauin nge rawn tlan chhiat? tiin an tlan chhiat chhan chu an zawt a. Anni chuan thaw hlawp hlawp chung hian, Savawm, ti ringawtin an chhang a. Chu veleh Aithangpuia leh Chhuahmanga chu kawrte lam pan chuan an tlan thla a. An zu thlen thlak chuan kawrte mawng lam hawi a, savawm sumli bawr kal thla lai chu an zuk hmu a. Kawia liam hma deuh chuan Chhuahmanga chuan, E khai, kha khawi lam ang i kal dawn? tiin kawrte dung khawk rum rum khawp chuan an au a. A au ring bawk a, savawm kal lai pawh ding chawtin. A rawn lehhawi hnu chuan a rawn pan chho ta chut chut mai a. Chu savawm chu a luhlul hle a ni tih a khawsak danah chuan a chiang mai. Chutia rawn pan chhoh lai chuan Chhuahmanga chuan, Aia, nangin a khirhna tur hrui an chhat la, keiin ka lo buan ang e, a lo ti awlsam mai a. Aithangpuia chuan, Engtin a, savawm i buan ang maw? ti an zawtin Chhuahmanga chuan, Aw, buan dawn e. Hman deuh khan khu ai lian hret khu ka man tawh tak asin, a lo ti mai si a. Aithangpuia pawh chuan niang hmiang tiin kawr kam a hrui fei deuh chuan dap zung zung a. Savawm pawh rawn hnai zelin Chhuahmanga pawh chuan hmun rem deuh laiah chuan a lo nghak a. Reilo teah chuan an inpawm chilh chu ni ta mai a. Chhuahmanga chuan a sawi ang tak takin A chem pawh lek eih lo chuan chu savawm chu a buanin a buan a. A ke hma lamah ve ve chuan nghet taka dawmin a seh thei loh nan a inveng a. Chutian inchai buai lai chu Aithangpuia pawh chuan chhan tum lovin a hrui chhah sa hum ran chung chuan a lo en tawp mai ni. Chhuahmanga chu a palianin a chak bawk a, savawm chuan tihngaihna a hre bik lo. A duhanga che thei lo thinrim vel chuan a rawl a chhuah tuar tuar a. Nakin deuhah phei chuan Chhuahmanga chuan a chai chauh tak deuh avangin a tha chhuah hlei thei tawh lo. Chutah Chhuahmanga chuan, Khaile, ka theh thlung a, a hmui lo phuar aw, a ti ta mai a. Chumi rual deuh thaw chuan savawm ding ur lai chu a ke hma lamah dawmin a'n herh nghek mai a. Chuti pa chuan an phih nghal zatin savawm chu leiah chuan a insawri dup mai. Chu veleh Aithangpuia chu an bulah tlan thlaiin rang takin savawm hmuiah chuan ang thei lo turin an phuar mawlh mawlh a. Chuti lai chuan savawm chuan a ke hnung lam chu leng vak vakin chu chuan chhuahmanga malte chu rawn ham kak deuh hlaih a, a thi tuam tuam mai. Aithangpuia chuan savawm ke hnung lam chun dawm ve nghalin a phuar kawp ta hmiah mai a. Chumi zawh chuan chhuahmangan a dawm lai a ke hma lam chuan phuar belh bawm leh a. An thlah chuan savawm chu thinrim deuh mai hian a inleng fuat fuat a. Chutah chhuahmanga chuan thingtuai satin a ke hnung leh hma an phuarna inkar awngah chuan a rawlh tlang a. An nula te awmna lam pan chuan an vawk zawn chho ta nawlh nawlh mai ni. Chutia savawm nung chunga rawn zawn nawlh nawlh mai an hmuh chuan dar neihpui leh Rualchhingi chuan huaisen an tiin an lo thlir dun ngawt ngawt ringawt a. Chumi hnu chuan thingte inthawnin haw zai an rel ta. Kawt chuan thlen chuan Aithangpuia chuan, Nangnin khua lut hmasa ula, in hnungah kan rawn lut ve dawn nia, tiin lut hmasa turin dar neihpui leh Rualchhingi te chu an hrilh a. Anni pawh chuan aw le tia lo chhangin khuaah chuan an lut a. Aithangpui leh Chhuahmanga savawm zawn chu a la nung a ni tih an hriat chuan engtin nge an tih zui zel dawn tih hre chakin mipa naupang ho chuan an zui luih luih mai. Nakin deuhah chuan Aithangpui leh Chhuahmanga chuan an savawm zawn chu Laltinkuala in lam an panpui a. Lal in kawt an thlen chuan an nghatin a ke an phuarna chu an phelh a. Lal Seluphanah chuan hrui tawi te hian an thlung ta. Mipa naupang ho hnenah chuan, Khaile, in pa te fei rawn la ula chaihlum thak ro khai, an han ti a. Chu veleh naupang rual chu fei lain an haw sap sap a. An lo kir leh chuan tlem a lian deuh leh a rawl thar chin deuh ho chuan Lalmualah chuan an han chaih tak tak a le. A hmui phuar tlat a nih avangin an hlau viau lo va. A khawih hman lek loh chuan an han chaih buai le. A thenin fei chuan lo chhun bawkin chutianga eng emaw chen an chaih hnu chuan an chhun hlum ta. A thih hnu chuan a sa chanin naupang ho chu huaisen lawmman atan sahrang an hleh diat diat a. An ni chuan lawm takin sahrang chuan khai haw sap sap mai ni. Zanah chuan Zawlbuk chhuah zawhah an lo intiam angin Aithangpuia chuan dar neihpuite zau dawh lam chu pan nal nal a. Thlaeng hnuaiah zau dawh thlen chuan dar neihpui chu tlak lam hawi chuan a lo thu a. Aithangpuia hmel a hmuh chuan, E, i rawn lang thei maw? I rawn lan tak tak pawh ka lo ring chiah hleinem, tiin a lo chhawn a. Aithangpuia chuan. Duamna khat lal nula meuhin a nghah nih te chuan ruahpui vanawn leh thlichhia pawhin min dang zo nang mawle tih pah chuan dar neihpui bulah chuan thut hmun an rem sat sat a. Tlak lam hawi an titi melh melh lai chuan dar neihpui chuan Mihring nun hi lo makin thil inher dan vel hi hriatthiam a har thin ngawt mai an ti a. Aithangpuia chuan. Eng i sawi tumna nge nia? Tih an zawh chuan dar neihpui chuan Suangtuahna leh thal thak khawpa hunin thil thar a rawn her a chhuahpui daih thin hi mawle, tiin a lo chhang a. Aithangpuia chuan, Nia, khuanu thil rel dan hi chu makin a danglam a ni, lo tiin dar neihpui chuan, I ngaihhuat atan ni lovin, kum khua ka kawppui atana ka beisei ber mai. Khatianga ka lak atanga lak bovan awm kha ngun taka ka ngaihtuah hnu hian nang hi ka tana ruat i lo ni zawk a ni tih ka hrethiam ta sin, an ti leh a. Aithangpuia chuan, Chutiang chuan i lo ngaihtuah ve thin a maw? Kei pawhin chhiatna zawnga chhiatna duhawm lo ber mai ka tawn atanga ka tun hun thleng kan chhut let hian engkim hi duan leh ruat sa veka thleng chho a nihna ka pawm a. Ka ring thiam ve tawh sin. Duhthusam hmasa hi a thleng kim zo lo a nih chuan chumi chu kan tana ruat sak kan ni lo tih pawm thiam ila tichuan kan hahdam a ni mai. Mahse, hahdamna thinlung kawltu ni tur chuan lungawina thinlung neitu nih hmasak phawt a ngai thin a ni, an ti leh a. Aithangpuia thil sawi dan kal hmang chu dar neihpui chuan a pawmpui tih hriat takin, Kan intawnna tura khuanu remruat danah hian lungawi lo nai nei miah lo tihna em ni? I tuar nasa si a, tiin an zawt a. Aithangpuia chuan, Engkim ruatsa nihnaah hian lungawi taka pawmna thinlung hi hun tha her chhuahna kawnga min puitu ni fo zawk thin a. Nang ka tawnna tur chea ka nun kawng erawh a bum boh hret ka ti thin, an ti a. Dar neihpui chuan, I nun kawng ropui leh chung nung taka i tawn tura i kawng a dah ka nih hi ka lawm tak zet a ni, a lo ti ve a. Kei pawhin he ka nun kawng zawh meka ka kawng a dai nih hi ka hlimin ka lawm em em thin, tia Aithangpuian a lo chhan ve leh chuan hlim taka titi zuiin zan te lo rei ta bawk a. Lenghaw ara khuan takah chuan Inngai leh inthlahlel tak chungin an inmang tha ta. A tuk khua lo var a, ni dang ang bawkin khua chu thiangin zing ni chhuak pawh a mawi ser sawr hle mai. Tuk thuan ei khamah chuan Pawithlun lal Lalhluna rawtna angin Laltinkuala, Lal leh Kunga leh a khawn bawl upa min te chuan Lalhluna inchun pan khawm a. Lal inlian leh zau duai mai chhungah chuan Lal pathum te leh an upa min te theuh, mi 40 dawn lai mai chu an khaw kalphung tur duangin an titi nak nak a. Lalhluna chuan, Hei, tunah chuan lal pathum lai hmun khatah kan khawsain kan infinkhawm ta reng mai a. Khaw lian leh chak tak tak niin tu khua te pawhin a an do leh run ngam mai loh tura lian tham kan lo ni ta. Chutih rual erawh chuan keini pathum tan chuan ka ram lo valh tawh chin hi a zim lam hret dawn a ang ta. Kum hnih em pawh han khawsak chhunzawmna tur lo neihna tur ram duh khawp kan neih dawn lo vangin khaw thar sah ran kan ngai dawn a. Chumi kawngah chuan keini hi chu inthen hrang tawh lovin infin zel tho ila tih hi ka la duh fan a ni, an ti dap dap a. Tinkuala chuan. Nia, hei kan zavai chuan in 700 zet kan lo tling ve ta reng mai a, kan ram mamawh pawh a zau hek hawk khawp mai. Chutih rualin inthen hran kawngah chuan heti taka lal ngil nei leh min lo tuam hlawmtu hi chu ka hran san hauh lo vang. Enge i rawtna chuan sawi tlang law law ta che, a lo ti a. Lehkunga pawh chuan. Kei pawhin inthen hran lam chu ka ngaihtuah dawn hauh lo a nia. Ram tha leh zau tak, hmun hrisel leh boruak tha, tui thanna hmun erawh chu kan mamawh hmasak ber a ni dawn a, lo ti ve bawkin Lalhluna chuan, Ka lo zir neuh neuh danah chuan thlang tla zel tawh lovin chhak lam Zobawm ram boruak tha khi han hip chho thung ila tiin ka rilruk deuh a. Khi kan unau Lalhluta rawn um thlatu Pawi Lalhrumthanga khian a nghawng a rawn ti lian thla viau mai niin ka lo hria. Kan sailo unaute khaw thenkhatah phei chuan lala hrawtin a duh duh hi zu ngen mai thin a ni awm e. An ni lain an lo do ngam si lo. An che tha leh dar tha thlengin a chhuh lui thin tih thawm a thang mek a. Khi lal in luling lutuk khi Tiau ral chhak lama um chhoh rawk rawk ka rilruk deuh a ni. Khilai a luah ram kher lah khi sa tla thain a ram a tha em em mai a. A hman hmanin thang an chhuah ni mai e an tih chu mawle. Tiin chhak nawr a rilruk thu chu an sawi charh charh a. Lehkunga chuan Hrumthanga ram luah chu heta tang chuan kawl va len cham daih zu nia. Engtin nge nu naute nen kan thlen zawh tehlul ang ni? Tiin Lalhluna melh ralh chung chuan a hlat tham em avanga han pan thawr mai chu a huphurh thu a sawi a. Tinkual erawh chuan, Ka unaupa Lalhluna hian a melh dik a ni. Sakhaw hran hmang miin kan ram an luah a, an len avanga an duh duh a an rawn ngam pa leh an rawn pawng lutuk hi a khamawm tak zet a ni. Mahni maia khawchhak khualzin ka thlen te kha Chenkual leh Tuliana khua te an ni a. An ni khuaah pawh pawi ho chuan lal an hrawt zial e. Nula te hial an ngen ngam thu te an sawi a. Chumi vang chuan an ni hi um chhuah ran an ngai. Tiin pawi ho laka lungawi lohna chu an sawi ve a. Chumi hnu chuan Lalhluna lam chuan hawi leiin, Eng ruahmanna ngei neih le? Tia an zawh chuan Lalhluna chuan, Chhak nawr tur kan ni vangin vawi khata ban tlang tur ka tihna a ni lo. Heta tangin ka unaupa tinkuala khaw rohsan takah kan innghat chho ang a. A ram a thain kum hnih khat khawsakna tur chu a la pharh duai a. Chumi hnuah chhak lam kan nawr chho leh hret dawn tihna a ni. Chumi chhung chuan mihring pawh kan lo pung hmanin sangkhua kan tling hman tawhin ka ring. Chutiang chinah chuan Hrumthanga khuate chu a sih pawhin kan sik ral thak thei tawng chu. Tun tut tut a thleng chho nghal zung zung turin ka lo suang tuah chiah hlein em? Tiin chhak nawr a duh dan kawnga a ruahmanna chu an sawi a. Lehkunga chuan, I rilruk dan leh ruahman dan chu a pawmawm tak zet a ni. Chutiang a insawn chho hret hret kan nih chuan tu pawhin kan tum ram chu kan thleng zo vek ang chu, tiin a pawm thu chu a sawi ve leh ta. Lalhluna chuan, Enge ruahmanna dang te in nei em? Tih an zawh let chuan Tinkuala chuan, I ruahmanna chu ruahmanna tha leh finthlak tak a ni. Chutih rual erawh chuan kan insawn hret hret chungin kan unau khuaten an tuarna hman viau dawn a. Tin, chu lo lehah chuan an rawn sawn thla ve hret hret ang a, an chi leh kuang dangte rawn tla thla ve zelin ram pawh an luah zau zel ang a. An pung chak ve viau bawk ang. Chumi hun a thlen hma um let vat chu tih hmasak a neih chi ni, an ti a. Lalhluna chuan, Han sawi zel teh khai, lo tiin Tinkuala chuan, Tunah chuan keini pathum infinkhawm hian silai pawh eng emaw zat kan nei a, keini anga silai ngah khua hi kan velah chuan an awm dawn lo. Chuvang chuan ka khawhluia kan insuan chhoh kum leh a, silai zawng zawng hawl chhuakin rammut kan rel ang. Pasal tha ral hran ni se, keini aia ngah hi an awm dawn lo. Kan rawt ral barh thei ang chu. Mahse, chumi tan chuan tuna kan khua tang hi chuan er rih lo phawt mai la, an ti a. Tinkuala ruahmanna chu than ti tlang a, tumah inhnial chu sawi lo. An aw dual hlawm mai. Lalhluna chuan, Nia, i thu an keuh danah chuan muang chan lutuk kha kan tlai ve thei tho mai a. Chumi vang chuan thinglawn khawhluia kan chen lai lawk hun ami atan a that ngei ka ring. Anih chuan kumin leh nakum chu ral er kumah hmang ila. Buh leh bal tharna kawngah pawh nakum phei chu kan uar sauh a ngai dawn a ni, tiin thu an tlip a. Chumi zawh chuan kum khat lai a lo up tawh, char zu bel hnih chu an hawn tir a, an zuk zui ta kar kar a. Zan a lo nih chuan Zawlbuk kai lo hunin tlangval ho chu Zawlbuk an kim thap tawh a. Thinglawn mual lam Zawlbuk erawh chuan Aithangpuia leh Kapzama chu lenglen ara khuan hnuah pawh an la rawn chhuah ve mai lo avangin Valupa leh tlangvalte ho ngaih chu tha chiah lo deuh a. An ram chhuak chuan tawhsual an tawk ta an ngai deuh thup hlawm a ni. Chumi vang chuan engmah sawi chhuak lem lovin chanchin eng emawin a rawn den hun chuan nghak deuh thum a. Lenglen ar khuang chuan nula in lamah a pawh theih hlawm meuh lo vangin tumah leng chhuak lovin Zawlbukah chuan an tawm thap mai. Chutianga tumah nula rim a chhuak vak pawm lova tlangval ho Zawlbuk an tawm thap lai. Lenghnawt ar khuan hnu lawk chuan Aithangpuia leh Kapzama chuan Zawlbuk chu an rawn kai ve ta. An hmel a lo hmuh ve leh Valupa Doruma chuan, E khai, vawiin in vak chhuak chu in hlawhtling deuh niang maw? La, nula rim thulh thak a in rawn tlai tak mai ni, a lo ti a. Kapzama chuan, A, kan han inchhui sual deuh hlek alawm mawle, tiin a lo chhang a. Doruma chuan, A ni maw? Han hrel deuh chang hi chu awm ve thin reng a nia. Eng chu nge mawiin an chhui reng reng le? An ti a. Kapzama chuan lo chhang leiin, Khulai thinglubul ram nghaktu sele kha a sih dawt kan ti tlan palh hlauh mai a. Kan inchhui fuh viau emaw kan ti a, rin aina lo fing a. Tuithlau lui a kanna kan hre thei ta hauh lo mai kha kan an rin chhui vel e kan ti a. Mahse kan let leh chuan lui kan lovin a daina thlangah a lo kir leh daih mai hi lo nia. Chutiang kan inchhui sual chhung chuan khuain min tlaisan ta lo mawle, a lo ti a. Chu in rawn hlawhchham der tihna ni maw? An tih chuan, A, khua thim deuh thut thut tawh tih khan kan man phak leh ta hlauh a. A beng erawh hleh hman lovin a bi bo thei tlat mai a. Han um zui zel turin khua thim ta si a. Naktuk lama a huhova chhuiah kan rawn thlah ta ngawt mai ni. Tia an sawi chuan Zawlbuk awm te chuan phurin an haw haw dar dar a. A thenin chhuat lo perin thenkhat phei chuan chang an tum rai rai mai ni. An phur thawm a reh deuh dak hnu chuan Valupa Doruma chuan, A nih chuan a englaiah nge in fuh awm le? Inhliamna khatin in hria em? Tia an zawh leh chuan, A, kha lam chu aia hian a chiang awm e, a lo tih chuan Aithangpuia lam chuan hawi leh nghal thap hlawm a. Aithangpuia chuan, A dar ding lamah khan ka fuh ngei chuan ka hria, a tuan pawh fum phah deuhin a lang. Mahse khua tlai deuh tawh sia, han chhui kha a huaisen thlak deuh bawk a ni, tiin Sele hliam dan leh an chhui zel loh dan chu chapo lo tak chuan an sawi a. Valupa Doruma chuan, A nih tak chu mawle, han tlu nghal law law tan a van it awm em? Naktu chu Vartianah chhui turin kan chhuak dawn nia, a tih hnu lawk chuan mut an tin tuah ta. Khua lo vara var tianah chuan thinglawn val rual te chu sele hliam chhui turin an inzui chhuak ta dam dam a. Thinglubul ram an thleng a, Aithangpuia'n sele hliamna hmun an thlen chuan thi a lo thlauh nual mai. Thi farna lam melh vang vang pah chuan Valupa Doruma chuan, Salian leh ropui tak hliam hi chuan an hliam an tlukpui hma hian thapuina mai lo tak mai hi an chhek hawl tlat thin a. Chu chu hriain tumain pawng zuam ngawt lo tur a ni. Tin, huam hauh luat hi awm thei a, chu chu khaw hmu lova min siamtu ni bawk, tiin an fuih a. Tichuan sahnu chu an bih tan ta. Thui tak an chhui hnu chuan ngawthelh nuam zet mai hmun hi an chhui thleng a. Chumi atang chuan tlak lam hawiin tuithlau lui lam pan bawk chuan an kal leh a. Tuithlau lui an chhui thlen chuan tui a dawt zawk a ni tih hriat tak hian tui chim chin leh chin lovah chuan a ke hma lam hniak chu a thar sur mai. Mahse lui chu kan lovin a tui dawtna thlang deuh atang chuan ngaw chhungah a let leh a. Ngaw luhnaah chuan lut ve zelin a hnu chu chhuah lam hawiin ding takin an chhui a. Nakin deuhah chuan hmar lam hawia a hnu chu chhuak lehin chu lamah chuan di hmun zau deuh mai hi a lo awm a. Chutih lai chuan a lo chang lawk a ni tih hriat deuh mai hian di hmun atang chuan sele lian leh hliam kawlh zet mai chu a rawn dawk chhuak puat mai a. Chu veleh a hmasa bera kal Aithangpuia chu rang lutukin a ding lamah chuan a inperh nghal a. A hnung chiah zuitu Rikhuma kapah chuan rawn lak sakin mau tlawn chen dawn a sangah chuan a vawrh ta lawng lawng mai. Rikhuma chu rak tuarin. A rawn tla lehlam chu Sele chuan a ki chuan a dulah tak lo dawngin a hnungah chuan a tlang pul mai a. Han thing nawkin a hmaang chuan an vawrh nawn leh a. Chuta rawn tla leh chu a ki bawk chuan lo dawng lehin chumi hnu chuan an thing leh a. Chu erawh chu kang tawh lovin a leiah chuan a tla zawi ta hnawk mai. A dam tawh lo a ni tih hriat tak hian a zang thal der mai a. Chutih lai chuan midang ho chu ṭeh hakin an sahimna zawngin ngaw chhungah chuan an lim lut sung sung a. Aithangpui erawh chu a inperh dawr kha che tawh lova bawk thlawpin tih theih nei si lo chuan Rikhuma ruang chu en ran mai a. Rikhuma chu a thih leh thih loh chiana a chil thli an far duar duar hnu chuan Sele chuan a thi ni tih hrethiam a. Rikhuma ruang chu din chilin a dang in lo mem ti ni awm takin a hawi vulh vulh mai a. Chutih lai chuan Aithangpuia chu a bawhna atang chuan tho chhuakin, Min rawn tum rawh le, tiin an au a. Sele pawh Aithangpuia lamah chuan rawn hawi vutin a ke a lei a thai tur tur hnu chuan a an phit dut dut a. Chutah leh chak deuh mai hian a rawn lim phei ta. Chutih lai chuan Aithangpuia silai chu puak thuaiin Sele chal chu pawr sawk mai. Mahse, a tlan lai chu chawl lovin a lim tlang pur pur a. Chumi vang chuan Aithangpuia tan chuan insaseng vat mai loh chu tih tur awm lo. A vei lamah chuan an per sawn a. Mahse, chutia tlan chhia chu tumpang chuan hmuhawm pawm lovin a hma zawnah chuan a tlan tlang pur pur a. Reilo teah chuan sihneh kung hi va su dawtin a tlu ta tual a. Chumi tuma Aithangpuia sele kah lu chu Banglaia a pu Aizikan Zaneihthanga rama a tumpang kah lun tarna hnuaiah chuan an tar ve a. A ropui dunin an ina chuang kai apiang mit chu chu saki ropui zet pahniah chuan a fu nghal chat a reng a. Chutih laiin a hma Aithangpuian thinglawn rama kai rawh kha chu an khua ramsak an nih lai khan an inkanga a kan ral tak avangin lukhat erawhin an inchhung chu a chei ropui kim ta lo va. Aithangpuian tun tuma kah hi a pu Aizika tumpang kah lakah chuan a la te zawk hle mai a. A ki bul vawng lai reng a inlen hlei a, an ki inkar zau zawng pawh a la inthlau. Chutih rualin Aithangpuia Seleka hi a ki mawiin a pianphung hi a ropui riau a. A ki inzar dan velah pawh a pu tumpang ka ai mah chuan a zia mawi zawk a ni. Mahse a pu kairawh chu han en ringawt pawh hian a ropuiin a zahawm deuh a run a. Chumi vang chuan thenkhat chuan Aithangpuia kah chu a te zawkna vang vangin a ropui zawkin an dah chungnung zawk fo mai. Thenkhat erawh chuan, Pu te nana na zawng khum an lo har a ni e, tiin a pu Aizika kah chu an la dah ropui zawk a ni. Chutianga favang aw len an hman mek lai chuan nikhat chu lehkunga mual lama pa upa ve tawh tak mai pahnih, Ngunpawla leh Thianga, Tinkuala mual lama pum tih ti chhim tuma rawn tei hawi te chuan, Kan khuaah hian in in tluka salu ropuia awmna in a awm loh thu hi an sawi cham chi thin a. In salu ropui chuan bih ve chhin kan chak mang e, tiin Aithangpuia te inah chuan an lut a. Tumpang leh selu in tar chhawng ropui lurh maiin an hmuh chuan Ngun Pawla chuan, Khai maw le, hetiang reng renga salu ropui hi ka la hmu ngai lo, tiin Aizika tumpang kah lu chu melh vawng vawng mai a. Chutian an rik dun nak nak lai chuan Aithangpuia pawh lo nui var varin, Kan ute pahnih chu in titi pawhin pum lama hnaih viau mai ka ti, a lo ti a. Thianga chuan, Nia, favang aw len hun a ni bawk a, buhpho ven min awl thei dawn a ni awm a, pum titi chhim tum a rawn thawk kan nia. Chumi hma chuan, Ai leh a pu Salu hi a ropui zia tlang kam a hriat ngawt aia a tak ngei a rawn hmuh kan chak ve ni. Tia lo chhangin chumi hnu rei vak loah chuan pum lam pan chuan an liam leh ta. Pum an va thlen a an luh chuan Tinkuala mual lam pa ho zinga anmahni lo hmel hriat tawh te an awm nawk avangin mikhual chei lo chei lovin Thlawibawh mual lam an lo lang e tiin an lal leh kungan nuthlawi a nei avanga. Lehkunga mual ti lova, Thlawibawh mual tia a mual hming an lo phuah chawp sak hmangin an lo fiam nghal bawrh bawrh a. Thun hmun an rem fel deuh chauh tih chuan Thianga chuan, In veng chuan sakin lo ta ropui hle mai ka ti. In pasal tha Aithangpuia leh a pu Aizika te zawng an lo ropui a ni, an ti fan deuh a raih a. Pualhranga chuan, E khai, an in an rawn chuang kai ni maw? An in an chuan kai hi chuan a rual aw ti nain kan te chem chem mai sin, a lo ti ve a. Thianga chuan, Kan mual lam tlangval leh pa ho rengin an sep rawtui nasa thin a, hmuh hlan hi kan nghakhlelh thian dun ve lawm le, a lo ti a. Pualkapa chuan, Puai zika tumpang lu zet saw chu a ropui danglam a nia. A pum a hmuh ka chak khawp mai. Kan inrual lo lutuk leh kan inzui phak lo lutuk kha a pawi a ni, a lo ti a. Chutia Pualkapa thutak viau lai chuan Tialthana pa uang thuang zet mai hian, Khai aw, ai kungi bak vei dang i neih ngut lo kha maw? Thil dang vei hmel deuh hian i khawsa ta thin a, a lo ti zauh a. Chu a fiamthu chuan pum chhung boruak chu thlak danglamin An nui ho ta dar dar mai. Amah vek chuan, Kan ti deuh hlut tak na, kan mualpa ho hi chu kan ai kung fo avang hian a hming lam lo hi chuan kan kal a kim tak tak thei lo a ni, an ti a. Pualkapa chuan, Ai kungin sawi chhuah takah chuan hmanni ka deh hnang la haw in a, an leika inbual lai bang awng atanga kan hmu phut mai kha chu Lumte pa hi a ding sai ngar ngar mai mawle, an ti a. Chutah Ngun Pawla chuan, Ai kungin ti teh fo hi, an sum hmun bang rinchhanah kawta puan lo tah kha a ni mial em le? Anih chuan an sawi ai maina hmel a tha ni reuh kha. Vanglai han inrualin han lawm ngat ila zawng. Thlawh laiah hian hmun bel tlen tlawn lai ka siam teuh tur a nia. Tih pah chuan an nui zui huah huah a. Chu veleh Thianga chuan, Zadawla pa, mukte khuain awm laia mikhual nulai zen dan kha an sawi ka hre thawi ve tawh a. I sawi dawn nge ka sawi dawn? a lo tih zawm nghal zat a. Ngun Pawla chuan, A khai mai mai thin a, tu thawnthu phuah chawp nge mawi lo hriat sual dawn le? tiin an pha deuh a. Mahse Thianga chuan, Pu Hranga khan engtin chiah maw lo tih kha? a ti leh takah chuan Ngun Pawla chuan, Ah, kha mikhual nula zim zem kha chuan tu mit mai pawh kha la deuh thup vek mai sia. Khati an tih thawr mai lo kha chuan chana thatna tur dang kha vang em a ni, tiin an nui kur kur a. Pa pakhat chuan, Engtia chan chuan ti tha bik thei nge mawi nih le han sawi teh? Hriat belh a chak awm em ai? A lo tih chuan midang pawh chuan sawi belh turin nui hak hak chung chuan an lo nawr ve a. Chutih lai chuan Thanglula chuan, Umm, engpawh ni se, ka zu no hi kan leh phawt mai ang che. I thawnthu ngaihthlak chak ber ka nihna angin, tiin Ngun Pawla chu zu lo leh a. Ani chuan Thanglula zu leh chuan khiat khalh khalhin, Nia, khatia an chhungte ruang thlak zawh hnua an la chelh fo takah kha chuan tlangval ho khan a rukin kan inchuh thum vek mai thin kha nia. Zan khat chu a thlen in pa hnenah, In nula hi ka rawn zen dawn a, min lo dang a nih chuan tlangval hovin kan sawi ang che, tiin ka vau lawk a. Ani lah kha pem thar a tih takah a lo dawi dui mai a. E, tlangval ho sawi nih te zawng ka ngam teuh lo mai. Tiin thubuai lak a tum loh thu chuan min chhang a. Tichuan le zan a lo rei deuh a, thiante ho an muhil kim ta maw tih chuan Zawlbuk atang chuan ka chhuak ta zal zal a. An in ka thlen chuan kawngka chu dim te hian kan keu a. Khumpui ka pelh phei dan dan hnuah an nula mutnaah chuan ka va inthawlh ve ta. A muhil lai chu tlang nuamah kan per kai zui nghal zat a. Nula mak ti leh hlauthawng chu ṭe ta ṭhat mai. Chu veleh inneitupa chuan khumpui aṭang chuan, Chhungi, i mumang a nih kha, i mumang, a lo ti dap dap mai mawle, tih pah chuan a nui kur kur a. Ṭialthana chuan, Chuan engtin nge ni zel? Nula chuan thubuaiah te la em? Ti an zawh chuan, La zui ta lem nang. A thlenin pa berin i mumang a nih kha a ti miau mai sia. A mumanga ngai ve ta ka ngai mai. A tu zana kan len leh pawhin a mumanga mi kha ka ni tih hre lovin Vaibel min la beng sak am ve tan tan khawp mai. An tih chuan an nui ta ham ham a. Chutah Thianga chuan, Nula lamah hian i huaisenin i pasal tha viau na, i buhseng ramriak kha chuan ngam lo i tawngin ri te thla mi pan ve chuk chuk an ti ni maw? A lo ti leh zauh a. Ngun Pawla chuan, E, kha zawng ngam chi leh pasal thatna chi pawh ni lo chuan lo ti tawi takin Pualkapa chuan, Enge ni, chutiang tak maia pasal tha lo ti hlautu chu han sawi leh law law teh, a tih lai chuan a bula mi chuan, Kha le, nang ti ti thiamah ka zui kan leh ve teng che, a lo ti ve leh zat bawk a. Chutah zawng Ngun Pawla chuan, Nia, khatia buh lu chua keimah te ka riak kha, ri te thlama ka leng haw khan thlam hnuaia ka mangkhawng kam kha kan bih kual dan dan a. Mangkhawng chu lo per vekin engmah delh reng reng lo mai a. Ka mangkhawng chu a rit tawk lo vang a, an delh rang lo aniang tiin ka delh rih bel a. Ka kam tha leh ta vek a. Khatia ka kam zo thlamah ka thu lut fel deuh chauh tih khan mangkhawng chu chhuah lam atang chuan hmar lam thlang lam leh chhim lam hawiin a indawt chuan a rawn per leh ta dawt dawt mai a. Sazun tam viau a nih dawn i tiin meichher ka chhi a. Thlam hnuaiah ka zu lut leh kut kut a. Mahse, mangkhawng pakhat mah chuan sazu engmah delh lovin a lo ruak leh vek a. Tah pawh chuan engah teh vak ka la ngai lo, ka kam tha leh mai a. Rei lo teah chuan chutiang bawk chuan a rawn per leh a. Ka zu en chuan a ngai teh bawkin engmah delh lo leh a. Chutiang hlir mai chuan vawi li lai mai a per a. Chutah zawng mangkhawng per ri hrim hrim pawh chuan ka thau ah min man deuh tlat tawh vangin ka kam duh ta lo va. Chutia mangkhawng pawh kam lo va thlam a mut mai hma baka ka thut lai chuan thlam leh ka chu rawn rap ri that that a. A hnuah kawngkhar ah chuan pa hmai tluak riau ruau, sam var vo mai leh hmel dang lup mai hi rawn dak a. Min melh run run pah chuan. Nguna engtin mawi mangkhawng chu a rawn ti dut mai a. Mahse ka chhanna pawh nghak lovin a tlum leh a, a thawm chu reh zui hmiah mai bawk si. Chutah leh ka tho lawk a, meichher ka chhi sawk sawk a, ri te thlam lam panin ka tlan ta nal nal mai ni. Tiin a ramriah tuma thil tawn chu za pawh la lo chuan an sawi charh charh a. Buh hmawr a eng chho tan tih chuan tu khat chu chawhma chan ve ni tawng tihah chuan mang chu lo a khaw lam atangin palai rawn thawk te chuan lal hnuna in chu ding takin an pan a. An thlen a an luh chuan mang chu lo a upa te chuan an intiam anga an salman te chu an lal salan kawl mek tlan nana rawn hman an tum thu chu inphah hnuai tak hian an sawi a. Chu thu a hriat chuan Lalhluna chuan Laltinkuala leh Lallehkunga te chu a thu te hriatpui turin a chah zui a. Tinkuala leh Lehkunga te an rawn thlen chuan Lalhluna chuan, Hei, mang chu lova khaw lam atangin upa te hmel kan hmu ta khap khap mai a, an Salman tea an lal rawn tlan tura rawn chhuak an ni awm e, tiin a lo hrilh a. Tinkuala chuan, Ani chuan khawiah nge kan mite chu an awm a? An hmel ka va hmu si lo ve, a lo ti khauh mai a. Mang chu lo a upa pakhat chuan, Eng emaw hlauhthawn thu hla in ram chin leh chin loah khan ka naute mi thenkhatin an awmpui a. A chhan chu kan lal tlan e ti lo hian min lo hup barh mai ang tih te kan hlau deuh a ni, an ti a. Tinkuala bawk chuan, Chutiang intlan dan phung pawh ni ngai hleinem. Kan mi leh sa te chu hruaiin rawn inchawm thleng law law ta cheu. Tichuan intlanna lam thu chu sawi zui pawh chak awm deuh ang chu. Tiin a ngaihdan zawng zawng chu sawi chhuak duh lem lovin an tur a. Chumi hnu chuan, Kei zawngin tunah chuan engmah sawi tur ka nei lo. Kan mite an rawn chawm thlen hunah min rawn chah leh zawk dawn nia, tih leh thaw chu rual a. Engmah ngaihtuah zui nei lo ni awm tak chuan an fai fuk rut rutin Lalin chu chhuahsan ta nghut nghut mai a. A khawsa zia chu mak tiin an thlir a. Lehkunga pawh chuan. Mual chung lal berin thu leh hla neih dawn loh takah chuan a dung thulin kei pawhin Tial hluna pa zu chim pahin kan mite rawn thlen hun chu ka lo nghak ang e, a lo ti ve dap dap a. Chumi zawh chuan chhuak ve nghalin a chuan mual lam chu a pan zui ve ta. An ni pahnihin chhuah dun hnu chuan Lalhluna chuan mang chu lo a upa te hnenah chuan, Khalah ka unauten in chet phungah mawi khai zan lo an hmu ni awm mang e. An ni pahnih tel lo chuan thu ka zampui thei hauh lo mai cheu. Kan mite chu in rawn chhawm thlen phawt a ngai nih chu, a lo ti ve leh a. Khawi nge ni? In thang hlanin tu zu nge thlum tha chhimin mual kan fang ang e? Tiin mual fang tur chuan a chhuak ve leh ta daih mai a. Chutia an thuken leh tum ang pawh an sawi hma, an laka hawihhawmna pawh lan tir lova an lo khawsak danah chuan mang chu lo a upa chu a lung ni lo hle mai a. An duanga thil a kal tak lovah chuan a tlawm tur zawk an nihna laiah nen lungthlu lo zetin Lalin chuan chhuahsan leh ta. Kawt chuan thlen chuan mang chu lo a unaupa Upa Dawla chuan, E khai, kan tum a tlawlh ta der mai chu nia, an thu anga kan awm mai ngai dawn a ni, an ti chuai raih a. Mang chu lo a upa Hrumliana chuan, Sa chu an khan an chhuak lo a nih chuan kawng dang dapin kan pel mai thin. Thil a kal tluan purh loh hian Finna leh remhriatna hian hman chakin mi tur et et zawk a nia, a lo ti ve thung a. Upa Dawla chuan, Nia, mahse hetiang khua liai luai, in sang dawn lai laka lei do lak chu tih miah ka ngai lo, tiin an tum a tlawlh takah chuan kawng dang dap zui chu a rilruk loh thu an sawi chhuak a. Upa dang pakhat chuan, Rin aiin an khua chuan luahtu ngah daih mai nih hi. Keini khawthum belh khawm ai pawhin an tam zawk a. An laka kawng dang dapa lei do chawk chhuah zawng a remhriat thlak hauhin ka ring lo, a lo ti ve a. Chumi hnu chuan thu dang sawi tawh lovin an Salman te leh an pasal tha te nghahna hmun lam pan chuan an inzui ta hnak hnak a. Ni e, hetianga an laltlan tuman kal hian Intlanna dan pangngai kalpui hi an tum ber ni lovin, an lalmang chu lova leh an salte an inthleng zo a. Intlanna indawr a rawn kal ho chu lo hup barin, lal ho chu man let tumin a ral an lo rel ru reng mai a. Mahse, an tum anga thil kal lovin, an tum chu an hre lawk sai maw tih mai turin an lo khawsa ta si a. An tum a tlawlh takah chuan an beidawng thup lo thei lo a ni. Nakin deuhah chuan an pasal tha leh an salman ten an lo nghahna hmun chu an thleng a. Tah chuan Mang chu lova u Mang Zidinga upa Dawla chuan, Hei, pawi zawn lam lalte chuan kan ruahman nanga min kalpui ai chuan an tukhum chhah min chhawn pawn hnial hauh lo mai a. Chumi vang chuan kan tum leh ruahman lawk angin kan kal thei dawn ta lo a ni. A tlawm zawk kan nihna an ni duh dana kan kal mai a ngai e. An ti dap dap a. An upa thusawi chu pasal tha thenkhat chuan an hrethiam a, an lo aw ve mai a. Mahse, pasal tha dang, Aithangpuian a thah tak pasal tha thian leh a thlavang hauhtute erawh chuan, A lo thlawnin kan thiana thisen hi a luang ral tur a ni lo, kan thungrul ngei ngei tur a ni, tiin an lo tang deuh a. Mahse, upa Dawla chuan, E! Ti ngawt teh su. An khua kan an lut chu. Keini khawthum in finkhawm pawhin a kan ngam hauh lo tur khawpa khaw lian an ni. An laka lei do chaw chhuak tu nih chu mahni a an chhein lawh nen a danglam chuang lo. Tiin an laka tlawm mai tha tih zawk thu chu an sawi leh a. Chutianga thu an sawiah chuan chuti taka ngam loh tur an nihna chuan pasal tha ho pawh tlawm zawk a tan mai loh chu eng tih luih tum bik awm lovin An ngawi ta thap hlawm a. Chutiang a nih takah chuan Upa Dawla chuan pasal tha silai keng leh tlangval mi sawmnga te hnenah chuan, Khaile, nangni chuan rilru dam tak pu chungin min kirsan phawt mai ro. Keini palai ho erawh chu chin hriat a ni lo va, zan kan riak lo ang tih pawh sawi thei lo. Remna zawng tur kan nia kan ngaihtuam loh turah chuan ka ngai e, han ti lehin Pasal tha a ruk an hruai te pawh an kir leh ta. Tichuan anni palai ho leh lehkunga mi leh sa te chuan khua chu an pan ta a ni. Khuan thlen chuan Lalhluna in lam bawk chu panin Lal inah chuan an salman te nen chuan an inzui ta thliah thliah a. Chu veleh Lalhluna chuan mi tirin Tinkuala leh Lehkunga chu koh tir leh a. Anni pahnih pawh rawn thlengin Lehkunga'n a mi leh sa te hmel chu an thlek kual a. E khai, ka khua te zinga sala inman pakhat a kim lo tlat mai. Engtizia nge ni? An ti a. Mangzi dinga upa Dawla chuan, Ani kha zawng hnuh hram kawih lai khan zachham lakin a liam hlauh mai a, a pawi khawp mai, tiin a lo chhang a. Chu thu a hriat chuan Laltinkuala chuan, A lo ni maw? Anih chuan a aiah a ral nan in silai hawl zinga fung khat khan Lal leh Kunga hi in ral a ngai dawn tihna a nih chu, a lo ti leh a. Upa Dawla chuan, Chu zawng kan indawrna thilah khan a tel hauh lovin ka hria, lo tiin Tinkuala chuan, Kan khuate sala chhawr hlum hi kan indawrna nen khan a inzawm tlat a ni. In silai fung khat a inral dawn lo a nih chuan keima'n in zavai hian ka salah ka tan tir ang cheu, a ti leh hmiah mai a. Chu a vona thu chuan a deng tim viau hlawm ni tur a ni. Ṭik pawh ti ngam lo chuan an ngawi dak hlawm a. Chutah Lalhluna chuan, Nia, ka unaupa sawi ang khan, kan khuate zingah famkhua min lawisan ta chu in silai fung khatin in ral tur a ni. A hma lei do pawh ni hlei lo. Ramhnuai sapel pasal tha te inhmuh thiam loh vang mai mai a, chhiatna rapthlak tak inthlen duhna te kha a man a to viau a nia. Kha kha chu kan hring let lo mai ang cheu, a lo ti ve leh a. Upa Dawla chuan, E, ni e, tlawm zawk kan ni miau mai si le, tiin a silai chu Lal leh Kunga kutah chuan ui hmel zet hian a hmeh bel ta. A nih leh khawiah nge kan mi tlan tura chu awm a? Min rawn hruai chhuah sak ve to la mawle? An tih chuan Lalhluna chuan, Kan lal tang chu va chhawm lut teuh le, tiin upa te lam chu an hawi a. Mang chu lovan hmel tlawm duk maia lal in a rawn lut lai an hmuh chuan upa te chuan an lainat hle mai. Chhun hmun a rem fel chiah tih chuan upa min Hrumliana chuan, Kha, Lalpa, i lo dam tha maw? Hei te, Lalnuin artui a fun sak che a, tiin artui pum thum chu an pe a. Mangchulova chuan artui lo ban pah chuan, Ka dam tha lawm, tiin hmel hlim pu lui tih hriat tak chuan an chhang a. Tichuan, an intlanna hun a zawh chuan Lalhluna chuan, Hei lah khu a tlai mai dawn a, han kir leh nghal zian ni tawh si lova, Zanin chu khual tha changa in cham rih mai ngai dawn a ni, tiin a chelh a. An ni lam pawh chuan kir lehna khua tlai deuh tawh vangin an chelhna chu hnawl lovin an lo pawm ve mai a. Zanah chuan Poison Lalmua lamah chuan Lalhluna ruahman angin an khawmual thuma Lal leh upa te chuan an sal lo kir leh telawmna leh an khual thlen te chu kawm hlim pah fawmin meipui an chep a an zi luih luih mai. Chutianga an lal leh upa te mual an hlim laih laih lai chuan mipa naupang ho pawh dai lamah tlangval ho huaihawtin thingthunung chuan indah hlat chhiak a. Nakin deuhah chuan mipa naupang pakhat chu a thingthunung ken lek va va hian a rawn tlan let a. An bula lo thlen chuan tlangval ho chuan engvanga rawn tlan let nge nih an lo zawt a. Ani chuan khur deuh dar dar chung hian. Hmeichhe rin zui duah duah ka hmu a, ka kal hlat belh ngam tawh lo a ni, tiin a chhang a. Chu veleh hmeichhe rin zui duah duah hmuhna lam pan chuan tlangval ho chu an liam zui a. Nakin deuhah chuan chhim lam ram mual mum nulh mai chung lam pan a, ral khata hmeichhe rin zui diah diah chu an hmu a. Chumi an hmuh atang chuan an zinga tlangval pakhat chuan, E khai, ral rawn hnai chu ni hauh lo mai. Ṭau nu zan leng chhuak mai chher chhit a nih dawn chaw. Titeu, mi rawn hmua a thin kan tih rim loh nan i bik bo san vat teng u, tiin kir san chu rawt a. An thil hmuh vang chuan thing thunung in dah hlat siak pawh chu an tih chhunzawm ta lo va. Naupang ho chuan an thil hmuh chu an chhungte hnenah theuh sawiin chutianga hmuh thiang lo an faten an hmuh chu nu leh pa te chuan an hlauthawng a. Ṭau nu thin chun ti rim hlauh ang tiin rana inthawina nei turin puithiam in lam chuan pan sap sap a. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a. Ka sawi tawh ang khan he thawnthu ah hian Mizo history a thil pawimawh tak tak kan chhinchhiah tur leh hriat reng tur ang chi a inzep nual mai a. A chik deuh chuan khang kha in lo chhinchhiah ka ring a. Nakinah zawhna te pawh kan siam leh dawn nia.